nula hmel chale hleitling tak mai chu ama apartment a thia charania arwang chu sarwak veka hmoniin pindana chuan thisen tam tak nen alo let koi nuai maya he nula hi mi pa pakhat chuan kholo taka khosak puya alo swang to chin to ti siatania chupa chu twal that tu alo ni rengem le Jacksonville Florida a tuipui kamlum nom tak chu kumsum ni panga upa Cory Parker tan chuan college kalna dana mundu thusa mania an khwa vodwin tuk mai Rochester New York a main Jacksonville chu angai na zo kani Cory hi nula hleitling le hmel chata kania mi palam ai main a chian mei chha te nena intilima chwa haute movie ente hi nomati chin leya Jacksonville Florida chuan college kalin an college kalkonga restaurant pakhata chuan waitress na athok pa bokani November ni somni paruk kumsang khazakwa somko pariata chuan a na thona muna engma soilok lova an lan lowangin athok puide chuan makan te hleya ati chindan ani miaw lovani ti chuan an manager chuan cook pakhat chu Cory thlithlai turin a chenai lama chuan atira Cory apartment chu alowing kala mase tukver onga changa mut pindan abi dek dek chuan beiselo tak thilrap thlak tak chu a hmutani Cory chu ama khuma sarwak ngal ngatin thesen tam takin bo zuin alo mowa thunei tulam sha tir ngal niin ruman lu chuan bangle chhuata de chuan thesen alo om zai zoya Cory ron chu ama thatuin mu nom lo le moi nai lo theiber turin khuma chuana da niin an ngaya hetengarap thlaka in thana hi Jacksonville chuan a thleng khat thlenin nu chui tu de chuan an suyani arwang omdana chang chuan khoi burban nge ani ringma se autopsy result a chwa chuan Cory chu mi pat mei chana hoi zonga khoyani loti finfiania voizale pakhat lai viniin nu chui tu de chuan tol thatu hian Cory laka hian thin urna nasataka nayani anjing hleya aban le akuta te chuan mani invena wanga hliam niom tak a om thlia thwa bokani abora ma zana ahun mandan de chu chuile tin a chiantenen local bara kalin anin tihlima zingdar khatvela bar chu a chwa sana bara hak athom no chu a khum monglama chetaka in thlefel thana moni dana amut fel to nuwa betok chawani mel a bedroom a chuan zipo lighter phek rangka chakrong hi an chara Cory khan meizel chu chin ma se a chian te chuan chu tiang lighter ane ngayan chelawa nu chui tu te chuan lighter chu fingerprint an mu tak mialin tin an man ro chuan an han song bola ma se fingerprint mu tur alo hau lo chaukalama a thlengsil na tlanga chuan thisen hmunia thlengsil na chung zona tukver tlang chung lam le pon lama chuan thisen hmu ani boka miswal chu chauka tukvera changin alu chuak ne ngein nu chui tu de chuan an ngaya kongkapa ngaya changa a chwalo chan po pon lam light ain on wang niin an ngaya ni Cory phone call record sa chang chuan tha ani ma dewa a thopui chin kumsom ni pasari upa Eric Jones chuan voi engemaza a call ti siatania Eric hian Cory chu chwa puya asom china mase Cory chuan alo narfi thla chaka an thopui de chuan Eric chuan Cory chu a chil chin hleya nan tho lai ten Cory biak tum reng rengin a man hlel chin niin an soya criminal history engmala nei lawa mase nu chui tu ten thun zo fia chuan thil mak tak suya nei ta rilulama har satna anei chin thu soi masain me chepong swale tha chu aswang to fau china Cory chu moi lo taka khosak puya swang to fau ba ka hun rem chang nei ta se Cory tha dan tur chanpui tu a kau theilo na na ahma sabera ashoka zai sak tur thu te chu asoi tariap maya athu soidan kal manga chang hi chuan Eric hi poi khoi tuarin hlel lo rola ni lawa chuti rolin Cory a tha thu engma soilawa nu chui tu te line fin fia na an nei heklo Cory kuta chuan samzai hmunia samzai pakhat chu azung nen alo la oma
chauka thisen an hmule samzai DNA chu alowin mil cha bok he DNA hi twal that tu DNA ngei ni an nga ya maktak main rin hlel kai ber Eric Jones sa DNA nen chuan ain mil hau lova aswang tu ane te kha ril rulama har satna anei wanga an ngai sak tangota kori chena ina DNA chuan Jacksonville mai baka ram chunga danbo chiate DNA pakhat ma amil lovani kori thatu anzon nalama kori chuan hun reilote kalta changkhan mi pa pakhat dei thar anei tin she theya David Wilt ni in reilova ren hlet li sa changa thai bawaniya kori bora lai khan state pona anule patekyanga Thanksgiving mangin a umdaya finfiana po anei chale bokani aboral ma zana barakalna ami biak te chu nu chui tu te chuan an han kom veleya a chian tam zok te chu bara chwa san main an ho hlum towa a chian nu Tiffany Smith nan chuan zingdar khat vela bara changin an chuak ruala an mani kara ave ve lutin mani in lam an pana Tiffany soizel danin zingdar ni vela kori chu kola kori chuan thau phang deuh takin kola lo changa enge ti tia Tiffany na zo chuan amuto thui na lo changa ti chuan zingdar li vela kori apartment a chuan in khalphein kongka kika ma se chang tu anum lo wangin alesan le tanin ain soya zingdar li vel hi kori in be ato nu deuluk anga an choda wangin Tiffany hian rin hlel a hlo hle maya a cell phone records an han en chuan kori I akol niya ain soi huna chuan kori chu akol hau lo ti sia chuania Tiffany hian do da soi ti na ani thei mayangem engwangin nge thil thleng lo pui chu thleng anga asoyang le nu chui du de chuan Tiffany hian arukin kori chu angai zung ani te anjing hiala maktak main a chian ten hena chuan poi khoina muna thil om ngei mase nu chui tu ten mi pui ma an tlang zal lo nu chui tu te le emergency crew ba ka forensic lam chawina an sia te chu a chian te a shil theitlat maya kori ruangom dan a position te chu tlang zar ani lo lain a chian te bola chuan a lo shil kwal vela rin hlel a kai tul mai ani Tiffany chu nu chui tu ten an handop ngel puin kori thina chuan in hnam hnoina anei lo thu a soina sa hleya mase a DNA dil chuan a phaltat lo hemi hnu reilo te a hian scientist te chuan miswal DNA a chuan mu chwa an nei tlat maya mi pa DNA chawa omchin Y chromosome an mu tlat mai Tiffany chu mi pa ani ngot lo chuan a DNA a Y chromosome a omve ngot theidan hek lo ren hlet li sa chang chuan thai chiat ani vele ta a kori ruangom dan le poi khoina mona thil thlen dan a sia thei chan chu emergency crew a mel shat anei wanga lo niya kori khesa chuan mi poi mo tak anga ngai ani ve theinan dot thu te kha a soini yin an ngai taringot mai ni nu chui tu te chuan kori thatu chuan me chehwat na na satak anei ani anjinga kori ngor chu abi tu mani te chu anjing lo hiala hunakal vezela kori bora la changin thasong pariat la yaliam towa nu chui tu te chuan thatha lovin case chu an labo zui verenga file te chu en chain mai an lo nei em ti te chu uluk takin an ena mase mai an nei om chu an shelo ti chuan kong dang dapin kori thi na a police te ne na information pe thei ne na chuan US dollar sing ni pe kan tiama hemi nu lok hian kori apartment changa melhalu tuklawa steakhouse dora na thokte hena changin police chuan kolan dunga kori ruang charani nu lok khan an thok pui deni Robert Mizia chu adang lamin achangin a chapa anu na ngoi hleya Texas lamacheng afapain motor accident a to wangin a borala Texas lama alet fatangai thu te chu soya a thok pui de chuan an lainat em wangin poisa thok khomin dani chu Texas a afapa vuina mantir ngeyan tuma an managerin dani farnu poisa pe ka tum chuan a farnu chuan dani an fapa anei lo thu alo soi tamai sia an shil hai tlang hleni makdeu mai chu
Denny chena complex le Kori chena complex chu alawinang reng maya an apartment hi aine bdeu chale ngala Denny apartment hi achung deuh hleka a ve thunga Denny chuan apartment ep chia noilam dewa cheng nula chu ain thak lai a info thule achang chuan en chungin achakna a shi thak chin thode chu a tho pui mi pa ti bula alo soi to ni ome nu chui tu te a chena munan vakal chuan a farnu te nu pa fin ve mai chawalo niya a farnu chuan a me zemak tak a kham tu em awangin ina changa pe chwa thole chulai hmuna chuan a arin to lo thulo soya Dani chuan zan khwain puitling film enin hun mang china a u naw nu molai te chu alo thlir le vung china ni ome hei ba ka hian thil dang shiat bel an nei le ta Dani umi pa chu Texas jela dam chung lungin tang turina oma me chepa kha chu thatin voisom ko pasari laya vi wangania Kori kha voi zale pakhat lai vi niya voi tam in vi chu a u naw pa ti dan a copy te po alo ni ma na nu chui du de chuan aum na chin an chui zela mel zariat lai la Maryland ta nu pakhat kumsum nga pani upale a pasal te kyanga a cheng ve ti an che theya henunen hian email achangin anin chhai china chunuril ru chu minin anbula chuan chuanlam siamin a cheng veya paber mulole shatlovin denom takin an khosa tha china ni nu chui tu te chuan Dani chu chimbudoin danbo chena chang wanga rinhlel kaya ni thule Maryland ta inswal boina thlenga rinhlel ani wangin a fi hlim ti chianan a DNA an mamo thu te chu an han chila mase a DNA chu pekalo tumbi khaulo engemo thop hi chu an nei chiang ani zona zo karlaka chulan ne chuan Dani chuan meizial engemo za da zuwa mase azuk na bung chu a akchale thlapa tuin tur an pek don puin khoi po a khoi du lo mase beidong lovin nu chui tu te chuan a DNA nei theina rim changan dabrenga DNA pek adu lo thu chu ziaka envelope peturin nu chui tu te chuan an tia mase Dani chu a areng reng lo nu chui tu te nena chuan kachil nei thei turin voi thum in hlo chamta a ama saber chu ka secret bungania achum ni na chu tui chum thum na chu envelope kachil manga bin chartir le intuma tina soya envelope chu andu chuan anmani charve mai turin a shit le se kani ti chuan tingai na dang heklo a chena in le a thona computer dora chuan en thakna camera nin chuan anvil to top maya meri somli pangadan zela secret zuk cholaneya mase azial bong te chu a akchale thlap chin ni ngot DNA nei theina na Dani hun mandan an thli thlai nuwa Dani chu ni dangang lo takin a cheta a zial zuk chola nei chuan kongsira chuan chela chhak ta voi ni khat mai ni lovin voi ruk lai mai chu chela chhaka ro sur lai ni wangin a chil chu nu chui tu ten an lak theilo aring nge ni don ni mase tuitling chunga a chil chu alana wangin nu chui tu te tan la a chil chu lakshan alo ol sampha zok sia chubaka lebalin DNA ati chhat tur aveng zok ma ni hin nu chui tu te chuan an la soile ta zela ti chuan phur takin DNA chu test turin an thon ta wanga result alo chwa chuan engki ma chiang ta Kori ina DNA mule DNA chu ein mil ta chia mayani Kori ina chuan voi khatma alalu lo thu soina sate ma se alut ngei ti chiang turin abial nu hlui chuan Kori ina mezal channel lighter phek chu Dani ta ngei ti aron nim khet vele ta a chin chiana alo siam sak chu ni in chu te chang chuan Dani lighter ngei ti a chan hle thuwa soyani prosecutor terin danin Dani chuan an chinom cheng nula hleitling le mel chazet mai chu a chilin a college kallam le a nabang lam chu lo clear chinin hunrem changa ya piangin Kori I apartment chunga a chetla lai chu a bihthla china Kori boral ma zan a chiante nena an chuak lai chu thlir rengin an chuak fel ta motia chauka tukvara chang chuan chemte nen Kori ina chuan lutin
a hu hun chu in chunga chuan alo ngak rana finfiana changa alandanin kori thomhna bom a closet chunga chuan a beru nge ni in a siat pokani kori chuan ama thattu tur chu aina a omti shelovin lungkham nei lovin ina chuan a luta bara hak a thomhno chu lipin a thlefel nuwa a khumonga ada cha ti chuan khuma chuan ain thollu zuya amutoi don chantia chuan dani chuan khoi khem tumin a beita thut maya mase abe sayain kori chuan belet na sain asamte chu apo thak sak hialani anin beina lama dani ipte changin lighter chu adda chhuaka sham shaking zokna na chu dani chuan kori chu vitin voitam tak avit tamol mol maya kut korbun ma se tharum nena vidani wangin chem chuan akuta ata chauka tukvera changa a chwa chuan a DNA a hnu chhia ta ni Danny Robert chu Cory Parker a tha wangle tumsa renga twal tha thu boy or tirin first degree murder charge manga thiamlo chantir ania poya khoila hian kumsom pasari chawo upani wangin ana thayang berin dam chung lungin tang tura achung thu relania parola chhuapo phalsak ani don lovani